Sue Kasente tan Sale daural Kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung zale pakhat na ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte vunga te ho chuan chutia an mani ron be tu turten an ron kalpel nu chuan chulai khan chu an hual pinghal zata van chuma chuan ole helai mun rem lai hian in ngatila zanre ibot se umyang a han ti chuan tlangwal hote po chuan muang chang lo chuan erel an tan hal zung zung hlama thing tua lo fom tok la an than hemin tui lo la pol la anin dai boka chutia an boi mup mup lai chuan vunga te le rola te ton lenga te ho chuan an hual ping ne to hlea an pia hla fea thlobomau ke zung puitiat lek lek chu fei turin lam khat bor ver sein an la khom treva a mor an zum vek nu chuan mi pakhatin som vel theu an chang hloma an che the ni ngat chongin an ral te tan zong be sei tur awang tang le tuna chuan an du na laya tak rong chai che an thlak fu mel hle ani vunga chuan tun tuma hian afa pa ngur dola chu fiana hun rem chang thatak ni in a hria ral beina ingang takin nge ahman tlakang ti chu angai tua rau rau mai chuta vunga chuan ngura nang phim khur takin an che dan lo ve en thala an thu soi te po hriat the inei chuan a thak hopang a han ti chuan ngur dola chu a che chuak ngal zata an omna bor vel chu kham kar vek ani to wang chuan chet phim khur le chet thiam ngai hle don ti po alang reng mai chuwang chuan midang hantir na chini in angai lova avapa theina le hoi sena amu saklata wanga tir ani reng ani chutia ngur dor kalta chu a phim khura tun khuwa po atlai lam rui to mai reilo te khuwa ron thim mai donin a sheboka nim ton chelo tur le na thelro rarik lo tur rarik lo tum taksi chuan atol mai tha zela anni hola an boy bok nen en thlatu an nei an ring lem lo bok nen chuti te walin an lo phim khur te chiam bik lem lova nguratan chu chu wa neina ani ve thungani atumang chuan ave nai to hlein mi engzat nge ni ti a han bel chiang vela mi somriel vel ani mel vevin hria an boy hlom sup sup kher mai an shroi tu ber chu khampang ngengin a thua na alo semvel ba ka chuan an chet zel dan tur a soyani nge yang chu tak chu ngura chuan chu mi te chu a nai thei dan tur a en vela chuti lai chuan an chak loka kham chhor do nim buk tam na lai chu engtin nge a thlen theyang ti in angai tu awang wang mai a chung zo ka tang chuan hruia oi thlak the a in be seidewa kir le in hruia han chat phota hrui chu han thlungin phim khur tak chuan a oi thlata ngala kham chhor do lai chu reilo te a thleng thla thei ta rama ha po ha kher mai phim khur angain an ron mu palang ti a hlom bok nen chu ber chuan ati ha in han thok hloi acha kom hlena chungin angam ombok silova arem theyang ber chuan abok phek ta thlara tuna zong an tong a re theita erel an pe fel trep to an ho tu te po chuan man moru tok su khai duain kan thleng maru tok zong ange an lo ti ve hloma an ti chhun zom le tangala wan chuma chuan zanlai vela kan chet man chuan atok chiang heta tang hi chuan rei kal ani tolova ma se lova en thi thlai turte tirila athanga han ti chuan zapawa chuan ni ro se athang alo te ngut nguta zanin bak zong mong kai khwa ading le ngai tolwang
ka prum vunga phano reng chungi jong ka khom pui min trom pui tuwa ka hon ngei don ni ti in anui huwa mai van chuma chuan ke jong tun ma ka mu to lal phano ngur sang ngai khani kami tha chuan la lang reng ni akak pui ka chuang ngai don ni abak zong mei nei zong ka pe zong ni hek lo le athar dang kalangai to le zok mayang ati ve boka anui don kur reng mai khua athim chul to a chutia farnu le anu chunga chetlak antumna chuan athin atirimin chutiang mi hring chu huat berte zinga mi ania chuwang chuan hemi te pahnih hi chu midang kotada aphal lovin ama ngein tha achak hlia an mele pian phung po chi kher mai tuna zong a hre chiang to hleang chu zanria bar antin to mek lai chuan ngura chuan atom na chu chua sana tum ve ta muang changin an asia mek lai chuan awak chhota thema khua athim trep to unaw me lai hun lai ani to in a sui thlunna khana wai chhole ta a thleng chho trep tia chuan lungte ati tlapal ta hlau mai chu chuan van chuma chu azuk teng kara ai ngamo chune mo a enga chuni mot in a han dak chowa mihring ni om tak a han mu arang tak chuan ading chhok ngal zoka ngun tak chuan a han bilia ma se thil mo chu a chetat lo a han en wangwanga sa nge diang o khonge ka silai ka min han peteu khai khilai mi khi sa emoni karing tlat ni tin silai alam taroi mai silai chu an ron pe thoya chutia ka mai tum lai chuan zapa wa chuan ngoite in sum te khai enge po riat lo han ka ngot mai chu a chu mai ba ka khwa nai to in isilai thom kha an lo riat hlau chuan kan buai pha jok me an ti chuan van chuma po chu a in ngai to a in sum vele ta dewa a omna a hla viau lo bok nen ngur dora chu a che cheteu ther le mai ron kap ngat che jong a thel ho om silova a omna po chuan che son ngam to heklo ara chan om lo bok nen abanin ain waitang shama aban po kham to kher mai ma se chet son ngam la ni heklo le a chuk thireng mai ni an ni la chuan tlang ba lo chu asiam po chu an kil ve mai lo bok nen aban kham lu tok chu a then chak to a ma se ama hi ain zo ema ala in bantang thei sham ani vunga chuan ngur dola chu angai tu arwang reng hle maya ma se a theina fin fi adu pialama inrin tok na the nei se adu pa form bok nen angai tu alo lui venga ta ma se adu ai chuan arei to ma chu ni khwa athim fel to a ral ho omna chuan mei pui an cheplu hlua chulai vel chu a en phu to mai ngur dola po chuan an ron mu thei mai don a ria cho an kil fel ve ta e dim tak le phim khur tak chuan a han ban chhole tan ta thui zong ani to lo ma se a in von tan chung khan a ban a khan a kham man e mai po du angin a sak thei tlat lo a chang phei chuan aban chho thelo trep zong ani e ma se han ngai toiletin a farnu le anu chunga chetlak an tum dan angai tole chuan thi thei ani lo anu le a farnu chu a veng him ngai tur nei ti chu angai tolui shama chuta thatharin a han bele tranga a thlan la chu a far zung sung to mai bok nen ha po a ha char kher mai chutiang reng ha chu eng tiklai main ala nei ngai lo ma se atum maru in theilo tumna chete ma anei lova a theito phan chole in a ko tlang chu aban phata rama a han chuak che chu a ha bokaniang amuzang pharder mai avan ha terang em a tho hala are tak chol man ni in ain shebok silo chuta mong changin a han ding chuaka
atum runa chuan a hne bok nen apa te omna lam pan chuan kalzai are le ta hala rei yak lova chuan apa te omna chu a thleng phei ve ta sama anni ho po chuan ngur dolo thleng an mu chuan rang takin an lo ngai ven ngal thoya avunga chuan enge ngura iwa hlo tlengem engtin nge niat nita chanchin alo te ngal wara ngura chuan chaw om taka om chu du bi kheksu ain ti har sham shama katluang ani maya kham chordo noi khan ka in kata kham chordo khan shuin ka wai thla chulai chordo chuan ka tom tarana an thu soi ka ngai thlarenga unau mel hai hun vel chuan karon chuak ta ma se van doi siamin lungte ka ti thlap pal ani ngayang minon thlek chhohloma an ho tu pa ber khan min ka atuma ma se a thian te khan an khap ta hlawa chuti ni lo se zong damin ka chuak kher om lavet in athu soi te chu a han mor boka ti chuan soi ngai zong zong chu a soi ta zong zunga zanlaya khwa chu babe an ril ru ka ni ti a soi chuan an ri hak hloma vunga chuan ole tuna zong kha kan cho phone kan lo bar nil del hlom to boka han bar ve ngal thoila chetlak ngal thoi ngai do ni chu a han ti chuan ngur dola po chuan rang takin a cha phone chu a bar ve ngal ta sot sota chokmelam ngai tu man ani lo bok nen tuisik nen a han nor liam ve zung zunga rei lo te chuan ngur dola po chu a in pe ve ta thoya khwa athim chiang ta hlea thlaral lampang po khotlang lama chuan chhum tial truk mai ka ra chuan akal sen ve vut vuta mase leilung zong aron en phamumal me ulo zong ni e mase thlamang lai ai zogin tlem chuan ala zia de shim shim chutia anin peita ka chuan avunga chuan kan omna ngai thewa khan omle vek turani e tuma in kan film khurna kan hlau turani lo nun na po kan chan thiang lawang bel tur tha kan nei theu bok turani ang kein thal ka thlam ha chon tuman in thal in thla turani lo a han ti chuan lalpa ni bok pasal tha thang po voi ni lai chuanon thei hel bok chu a thu an zomin an ngai chang kher mai an tran mun tur theu an pan sang sanga chuta anin pe fel to an ringa niang midang rola te ton linga te lampo ngai tuat an ngai lo tura angaya an nai viau to mai an zuk nai dewa anan bi chen chuan an zam ria bar kham thuk homin an ti ti lai lai loma vai be la chu an pak khulai lai hlom mai bok rin ai takin an thla po amon mel viau le ngal vunga chuan chuti lai hun tak chu chet lak hun nei ti po hril chop angai hau lo mai a hanin siam rama amau fe chu abula han tung thain abul chia chon ngur dola po alo in ring ve to kher mai thalngol chu a han koi ri tia tia a han thla ta phut mai le thal fang dum ta zak mai chu a thlok thlafua mi pakhat chu a tre thot mai le chu vele chon mau fe chu aron thlok ta sup sup mai a vunga te om nala matang chuan mi som ni ngot chuan an han kho ta reu maya at thona kho a om nol chung point photo la chu anga na ro e chu vele muang ni dangatang chuan na sa em hian an ron kho le mai chule van chhum le zapau te chu an mangang kher mai anin ring lo lai ron be thut an ni bok nen an boy feeling ang mai mase pasal tha ta chu an thloka film le thoya naute u rang takin phentur zong wat ro tin an naute chu an aw ngal chel chula chu chuan omzia anei ta kher mai le vunga chuan naute chu a han khapria feite chu a thlon atam to em wang chuan ngai chang ri ngai chan ri phot angai ti sia in anan tom him vele taria chuti lai chuan van chhum le zapau chuan lungpui be chana thuin e khai kan chana wa chewe o zanin tlaya mi kham hring ani ngat mai
ka I phal lo khang langa chu wang ani ati chur chur tamaya zapau la chuan kap kot mala enge omzi omang ni min hol sa vek to ani zo kha eng aya nge mo min han mo khang lan chu le kan tim khur tok lo ra kan sing ani hi kan thome mo min mu emo an omani nge zo kang chu han ti chuan van chuma po chu in beng dai le devin ani viau mai kemin kan lo in thla da dewatin ani min lo mu emo po rin na kan nei hau lo maya eng po ni se eng tia chet lak singe ni ang a han ti chuan zapau chon helai mun hi keni ain an thre chiang do na tuna po khan mol thuma tang hian bin ron be nia tuna hian kan koi the aza ve an la damangem ti po hriat vani to su khai kan din mun hi han ngai tu chian hian adu om vak lo top mai chak lam kham cheng chia lon ngai na hau lo ania thanglam la chuti bok tuna chuan ruang chai chai dik tak anon thak ani chianga silai eng za chianga kan nei a han tia van chuma chuan ke ni lam khan panga kan ron lek choka nang ni lam a han ti velia zapa ho chuan ke ni chuan paruk kan ron hol chuak alo ti ve boka eng ponis se kan naw te ho hi kan kholam hoi zong hian suk pok pui tom tong atila kan tlang thei lo chuan kan tlan kirle report aniang chu karin dan chuan mol khata hian chak takin min hol thei bekin karing lo top maya han ti chuan zapa wa chuan naw te ho chu a han ko khoma chutia an ron wa khom ta ka chuan rin ai takin an lo la thanem phian mai le ngala mi somnga rual zet an lo la dam lo mai in silai le man ro kha in ring ula kan nulama kan kir le ang kan bo chil mai lo chuan kan din mun adu om hau lo vania a han ti chuan anen ring ta thap hloma zapau te chuan anen hril chian nu chuan in ring ru ati sar sar nu chuan tuna le a han ti tora chu vele an malama chuan an silai ni ang chuan an kap thoi thoya an bo zuing hal zata wonga soyang tak takin pen nei thalo deuh chu an ron kap fu no hlomai wonga chuan ngura phim khurdavin o an ron kaldona nia in ring ro a han ti chuan ngura chuan chutiang in pom chilngai chuan chem atang kai berdon ti a rethiam ve tho boka a in ring to kher mai chutale an ron thok ta huk mai le wonga te pa fa chuan ma lo togin an maron suak ding zo reng anom hau lo mai ngur dola po vir zok zok pa chuan a chem avai thuak thuak renga chutianga in pom chil kara zong mani khomi te indal pal a hlom bok nen an khoming an chal piep piep reng to mai thing toilet thing kung chu mang tangkain avon pa chuan a vir zok zok renga khonge ke ma reng chung ni tapa ka ni ngai ka ma chuk ngam chu ron kal ro le tia au thot thot pa chuan ral hong ngong a chok zok zok reng mai wonga po ain dai lovin anaw te ho puin avei thuak thuak renga zanin chet chong ralu an la hnem kher mai zapau le van chuma po pasal tha ti taka an che thei hle an ma a ko ve zot zot mai chutia anin pom chil ti chu rola te le ton lenga te chuan hrethiam ve thuin an ron bo zui ve ngal zata an nunglama tang chuan an ron sa di or to mai buk nen ral ho tan chet ngai na awang to kher mai an tlunem to in mi som po an ding to kher om love chuta ring zet chuan zapau chuan khatia mi in ding lo lai be ya zong in hoi ve hle mai mo tunge min ma chon ngam in omem in mal be ya zong eng te wal in ni karing dak love a han ti chuan anin be lai po an top te do ka an tan han plan chuan re om lo le thi don ro ro chuan pasal tha taka thi a thlang zo ka ni wonga chu pen chu atum lai tak chuan ngur dola chuan keman kan ma chorange hetiang minun sei zong ka be mi ani a lo ti vara wonga chuan ole chutia kanin be don chuan min mu thei nge na turin me han chepula han ti ve boka
chulai ruam kom lai chu reilo te a chuan me pui chuan aron en chiang ta hle a ngur dola chu aron pen chuak thau thau mai zapau po phur zet chuan aron chuak ve bokin no pang siani mo kam ma ron ding don puitling in ngang lovem ni a han ti lung lunga ngur dola chuan no pang la ka I hote I chan zo thel zong ni khamole zanin in zanria bar tur khan minon kap lo lo la thaturania tuna zong ka farno mingein ka hanzal tiang che chuti taka ka farno idu chuan ilu tali ka hon sakdonia a han ti meu chuan zapa wa chu thenrim to kher mai an zanria kil don lai mihring ang deuh ati kha he pa nge hi alo ni mo oho ho lo kap ta sel thamai tur mole rol thar chuak or chole ngalin ani kholian pasal thameu aron chau chu alana kher mai ole nawa thi ichak meu zongin ka that hre chung hleinem chele I farnu kamut pui huna zong I ming kala soi khum ve don ya I ming min han thil tele I ming hi rei hriat tur om don hau lawania lo ti ve in ka farnu ne na chuan he pa hi mi om herlo tuk hian a thi don thlengin I ming alam reng na in a mel che mai tin ka that ta lom le tin ka lo thil don ya alo ti ve thunga zapa wa zok chu a thin rimin ain seru na sahleya ole no pang trong thei takini da that thoi ngai ni ti pa in aron dok pheng hal zata a chem ron vai po arang ve hle mai ma se ngur dola zong apa chunin atuna thakher ema alo in veng man sham shama chutiang takarang chu zapa po chuan mak ati kher mai ma se abul loka chuan fel atin alo ding fel ran mai box si chuan athin atirim zok hlea hanbir kwal pa chuan aron bo zui le ngal zata ngura po chuan aron bo zui don ngein a sheboka engtia lo che tur nge ti angai tu arang kher mai thel tum to haulawa niam taka amal te vel ron bai fu nge tum chuan aron chele ta chia mai alorin dan chia ani bok nen lo zuang wakin chuti pa chuan a chempo awai ve tho mai zapau dar chu a thler doi maya chutiang taka in thazo ni chu rin har sa ti zok hialani ma se amit vai ero ni silo adar thler ho katang chuan thisen aron luang chuak zunga aban ron zor thlain a chem humna po aron thlengrang lea chu chuan a chem phong te chu atinal ta viau le ngal alu aron haitan bok nen a chau chet ma gein chet lak le thoi ngai ti shein aron che zui le tangala a chem ron vai po chuan omzia anei lovin ngur dola chuan lo dang pialin a ngong zona chuan a han vai vele me chule zapau lu chu alum sang chiang kher mai apain alo hril fo tongin tu pon isse nun ron da lam hoe chet lak hi adu ngai lova chuwang chuan kanral be te po tha fel wat mai tur ati thina wang khan tun tuma po hian zapau po hi a that thoi zo kani wan chuma chuan ke ve thungo ti in aron ding chuak ve a chutiang rol thar te nelawa zapawa a han tu der mai chu angai dan ani lovin a thin rim kher mai nang no pang khoilam mei thai fa nge ni khoilam dai kilkara vok ek nena kho samai main ka thian pa in tha khang lan chu ni ati pung to mai ngur dola chuan ri hak khak pa chuan tu dang kani hleilo I soi fo thin ngur sang fa pa nge khakani e idu hun ron che role nang ni ang pasal tha phua chap mai be tur hian in pe lo lai ka nei love lo ti vela in athin ri ma chu athupla thunga anu nge me kha akak pui thleng a soi vela mo chutiang turin engmi nge ni reng ni voitam a soi to nge yaringa tuna nge hian a soi thina ka nge chu a thui pin sak tur ni ti chu a thulu mani rongot to mai ni amit meng senwam ham mai chon thlekin abi chiang hlea
eng ang point at hindim na ron so so tum ma se lan chua tira ro atum hau lo eng dang sei to lo chuan ka ngak reng chenia a han ti thum por chaka tlangwa lo chuan chu tiang khop chuan gur do lo chuan in malbei alo thiam ti reng an hrengai lova an lo chu palang ti an hlau no hlom kher mai ma se ama hi mi chapau ani lo ba ka mi poisoi ma sa chi ani lo wangin an lo chu chuak lo chau ani zoka apa ang em ero chuan athin anel lem lo thung nang ang mel chirutuk ang hi ni la chuan kham te hi hel ngai ka tilawang a han ti le tak chia chuan van chuma thin rim chu alu alei buk buk to mai no pangchia a farwal leken chu titia a han ti khang lan chu ni khonge kan phin dar vek teng che ti in thin rim khom phung to lo chuan ati pung punga aron bo jing ha zat boka ngur dol thil tum zong a lo ting chiang kher mai zapau ngo chokna chem thila kai no chu hum chunga ding ran po chu amit han zim reta ain ring le ti po ama lo chik em tu apa chuan a re thiam le mai mei puila al eng na sa mai bok nen khatia ain rol dilon chan po kha ngur dol tan ton thiat nga na na tha ti mai ba ka an tlangwal te point anda chung nun zok nan adu ma zok ani ma se alano panna chuan film korna alam chia palero alau ton thon tir ve le thomai chutia van chumaron pe phei voi chu lo tol son sanin a chem phe karo avai ve thoya chu chuan abe puipa hnung jang chu a hlap le thoi mai van chumana tir tok chu a then chok chok maya a han khoi don la in a khoi phabok silo aba abula thing to ya chuan a han nok noka ngur dola chuan dam ila tu chuan ka ma hian thing thi in ngai dam min dil ro a han ti thum chuk mai ta ka chuan van chumot lo mo tuk chuan ka farwa la ka tlom ngai rewang ti in aron wing chuak le ta pot mai tun tum zet chu vai thel atum to hlek lo ma se mi tuan rang lutuk ngur dola ero chuan chutiang arbo ma invom ang leka a boilo lo zon son zok pa chuan anu ti ming chiat tum em tu chu han shem ve de wadu wang chuan a kong phenga chuan refiak thoi khop chuan alo hlap le ta a pia de wa chuan van chuma chu awathal hol hola atal tap tap mai ngur dola chuan khati kha chuan mong kai lalpa poi soi om je re tong chumo a han ti treng chaka room tro in naupang mithi khuwa katilu don khopche nang ang mani ai upa jan re lo hi a hring tu che zakrum rum turin ka han khoi teng che tin aron ding chuak le ta wonga chuan zoi saphian ngura atok viave alo ti sapa aron chet le ponghak to lo chuan ama zok chuan tlan thut pa chuan a dinglam le veilama in the phein van chuma boilai tak chuan a thleng thuta a chem lo vai chua chuan ngur dola chu a thleng phalo che chia awan nai che khan a ding thuta a chem ron vai chuan a thel che chia ni chutia na ema lo vai tlang in siam rem le ma che chuan a han vai ve mai chu a lu chu phel phok mai thisen le thuak aron bo chuak ngwa midang ho chuan an lo ra phlom kher mai chuti role ro chuan ngur dola imbe thiam zero mak anti hle thunga ton lenga churing takaron out chuak roin ngur dola aron ti chiama chuta midang te po chuan lo ti ve zelin ngur dola ti in an aurol ta dola tuna zong ngur dola chu alo puitling tak zet to ti an the chiang hle mai rola chuan an ralte mi pasari vel chau dam to chu a han bel chianga a ring leng long hian kan that vek mai don em niang a han tia chung hola chuan dam an la thlel ve bok nen an khur zoi reng to mai tlangwal then khatla chuan tha vek mai tur an lo ti ve chen mai bok nen an thla zong amuang mol lo chu ni e an man ruate chu rang takala khom sak zong zongin
silai ngot po pakwangot an man saka chem le feite phei chu an khom rui mai vunga chuan ole heng ho hi tring wit ula kan khon bolu pate anom ve boka kan han soi ho lok nga ti in an ni ho chu an kal sang ta ngala vunga chuan khaile eng tin nge kan ti ang kan mi man te so ti in thu a han soi mor tona rola chuan ke ka ngai dan chuan min tha chimi thak tum tu te laka chuan engma khongai na ngai ka thelo kan khopo min rams kan khopo min ram sak thak tum tu te ni wangin chete point an laka zangai na lan tir ka du hau lovania han ti chuan ton linga po chuan ke ka ngai dana chuan hun lai khan kan that lo ta sa sa tuna han tha le chu tha ka ti san lo riau mai ka ti ma se indu dana ni chuan kan hial hau chuang lova an tam tham lo bok nen chhuale zokela emo an chung ten an ron tlan mai ta sera ti te ka ngai to de ve ka ti a han ti chuan vunga po chuan ni e lompa nang in nuk thiam them an chung ten ron tlan ta mai sera a tha jok lo mo han ti chuan ruala po chuan e khai chuti lama chuan theite me mai boy pui ngai ai chuan handa that fel mai kha asam khai ka ti mai mole an lal paten ke ni ho min ron ti boy dat ka ngai to phei chuan tha shena ka nei hlek lo hiala sin a han ti velia wonga chuan ole chutia kan thu kan sei fel ta ka chuan ni e kan chung an kho sak dan en chuan eng po ti la an phul li ani engma ti sual po kan nein ka thelo ma se an chung te tan chuan an la lu ve viau oma sin kan tlai luange ho phot mai teng u khai ti in anaw te ho omna chuan an phei tlang ta zoka ole naw te u kan ral lak thil te kha abo bang om lovin hon vek turan dinga kan mi man te po kan shroi honga an chung chang kan la rel tha jok don dia han ti chuan anin zui ho ta thloi loma ole kha zong kha tun tomata na kan ron da thei te chu an ni le ta e